hun re ni to lawang ma se kan pani chau chuan kan hu chui turi kan hlen mai theiri lawang jenati puina kan mamo le don ani hmel ati zom zata Esperto assassino bunglina ziaktu sangteren thlei jenati chu kan mamo ngei mamo zok me nei zetin nui hak chung hian ka zota reimana chuan enpo min enlo hian nang ni anga mei che mamo huam chi ka ni velawa ma se tun tung chu mi pa secretary trol ti sachak na nga tak han dorvel tur chun mei che mel thale it om tak kan mamo kring nang han mang don chela it om lem lo view mai sia ibial nu ramila han man tlak mela pulo le zel pok nen baka ibial nu chu tu tan ma han be sei chi ani lem box si lo ti paina nui haka eheu kan puro pu chuan kan mi sul pa chu ti sachak na khatani ti nen lam alo shele zelani mo ti in athu soi me nei zetle min chai na chu ka shelo lui ngata ni e karin dan hi dikani chuan vasti fa pai chung chang nen khan in zom na nei ngei karing bok ati zui le zata ani chuan kan mi sul po chui shele der to ni mo kati zui vata shria chu kain tingam bi khau lawa ma se hun rei lo te kan la she khopang atia thil dang ka soi ma chuan reimana chuan jeneti te na chuan kan kaldon nge keimain ka kaldon ati chun zom zata kan ina minan tha la karon zui lo mayang che katia wangin reimana chu en siam zui mol mula reilo te nuwa chuan kanin zui chuak ta a zing daruka kanin kota chuan motor hon aron rituar tura ka phone chu ngor ri dur dur boka ka phone chu khan la a man mo takin lo chuak vat ro reimon chuan aron tia engma soi zui lo in phone chu da zui ngala enge mo thil poi mo tak omani ngei don hi ti in ka tho ngal vata ka mai ka phi lai te chuan motor hon chu ri tur tur renga in thak na man om to lo paijama le chapal nen jacket ka ha chuaka ka tlan chuak zui ngal zata karin angein kota chuan kara thu chungin reimona chuan kan in lam churun en vunga avilama chuan jeneti athu boka reimona chuan runman moro alo timan mo a manilo ma man mo na klain min la ron tur le ngal phei chu kalom lo lek lek mai mi pathum kan ni dona wangin reimona chuan apa kara ron keng chuak ani ti ka thiam ngal mai jeneti chuan wal rin ai takin ron ma kai tholo kila kati pona du tlat lawa ti pa in reimona chumel rala reimona chulo nui suka kai tho ma sa po ni la alo in pe chuang lawang khatia thon thut khana fel ma jok dailom alo ti sam eta kar chu tinungin kan tlan chuaka khoilam nge kan pandon ti hrelo chuan ka chuang mol ve topa kulikon lampan chuan kan tlan chuka salem veng lama kan kaldon emokati lain salem veng chukna chuan tlan thalawin kulikon lampan chuan kan tlan tlang phei le a thui po kan tlan ma in kan ding zui le maya jeneti chukar tang chuan a chuka yoga pen ataksa ne na inrem zai aha a abop sei thar mai le amal mum zai chu atilang sar le zualin Nike company ku chuak sneaker sen no abun chuan ake korina khu phak lo chin ataksa no si mai chu atilang no zual hian a hriata asam sei ngiau le a jacket hak rong chen chuan ain choi em vekin ka hria chung zong zong ai chuan chung rila moina nun nem zaidam le mi poi soi hlau tak biang biak nom box si ani na chuangai nat om le zual na ni heng zong zong ba ka hian mei che hoi sen le tumru akomo phur na nga tlak na zetani bok stepa kal chholai chuan aron hoilet zawa aron nui varvara Vos Fitness Center ti inzia na zona kong khar chu hongin milu bo santa a Raymond nen chuan engamo chen kan thungoi renga atopa chuan man mo takamiron kai tho chan kai nge tin ka zota Raymond chuan malam chukokin soso alo ti ve thunga kan malama chuan Royal Enfield bike dum aron ding ve chia bike chuang pa chuk en wangwanga mania vasti thi tu ka Raymond nena kan kaltruma thingpui lumna hmuna kan mu palian deuh ta tu nei kan ti kha ani ti ka sheve ngala
chuti lai chuan ni po lo chuak to in zing thlasik dai phim far keu te chu ni zung chuan aron chhun eng ser sera reimona chuan akar chu tinung hlar hlara motor chu tranin kan kalto na lama chuan kan tlan let le a salem veng kong chuk seta chuan kan tlan thlavele ta a vasti te in lampan chuan kan tlan zela reilu tukpo kan la tlan ma chuan kan thleng zui ve maya vasti te in kotpo chu lo la re thiapa khoharl su nem tur zingkar in leng chuang kai po an nei to lo ni mele in chung kan lu chuan alo re thapa banga chuan mi thi chung pangpar an da ti hairual lo chu alo in tar phei dala reimona chuan inomo antia chokalama tang chuan vasti nu chuan miron chonin o ome ti in akuthu fai mol pa in naron chuak phea kan mela mu chuan nangni ni mo lo thura u ati ngal sok soka reimona chuan kan len kul na lama arem chang ema kanon koilut mai ni e alo ti ve vat thunga reimona vek chuan han inkom satlia mai te chak om velom vasti le api thi na hian zoram pum hi fan chuaka khongai tu le laina tu tam tak in neya chungzinga chuan hei ka thian pa po hi telvea chu wang chuan vasti le api kan ron ral pa ve te poniang chu ti in chuan lamnal fran chu rin hlel tur om mi lo hian a han siam chun zom ngal zata vasti nu chuan ani takasin mi te kan chunga angil nei nan fel hlom hlea laina tu le khongai tu po kan nga in kan chung ko phu lo in mi ten min laina tani alo ti zui ve vata au ki le atong kam chuan lungai na le khohar na rim akai ni ti hairual ni lo reimona chuan taka puchhun thang hi om na nge tin lo zot let ve vata nimin khan kholui lama zin turina chuaka lusun kho harlai na eng thil nge tulta ni zin chua tum te tlata akal ta ni kha lung oilo oki lek khian vasti nu chuan na lo changa animo an kholui kha bung hun emni kha onie khothang lam bangladesh ramri te pa khuan ania aizola tang chuan a hlakhop mai ani chumole bung muna chuan nu le pa unaute alanei nualang chumo reimona chuan ati chhun zoma neilowe anu le pan boral to a unau nuero aum thunga a unau pa ero chukan ina tanga chhir phea in pangana so an inani so vasti nu chuan atia vasti khaleng chuak tamlo takani thu khain soya apatea in pa unau patin lama chuan aleng phei ve thinem tia reimona zo na chu zo na dang anglo taka om zenei de urui ani tlat vasti nu chuan apate te in so alen ve thin om chhun ani thina anu pan chiat zualare ma phei ka chuan a om chot thin alo le kana kum som pathum atanga som pali ani chhovela tang khan apate te na po hian a chuang kai zui tameu lawa ti in lo changa reimona chuan kanom reilu tuk chuan kan hnalama buina kan tok palange kan kal le mayange hei hian vasti le pi chu kan lo ral veange ti pa in cheng zanga chu phora vasti nu chu pea kan chhuat san zui ta ngala kara kan let le nu chuan muang chang to loin kan tlan chuak zui le ngala thui kan tlan ma chuan reimona chuan thil dik lo in phum lian tak omani puchhun thanga hian unau mi pa anei lo ti chiang takin ka hria ma se anu puin unau pa nei thu soiloi si ati chuaka fanusun zo hlim anu pui kho har tur po ngai tu hau lawazin san tur khoba thil poimo enge omangle ti in channa po be seilowin ka zot mol ve topa thil in thup ngai ani wang mole misol chu kan phak trap to hun re ni to lawang reimona chuan atia han ngai ruat dan mai po kala thiam mang tlat lo atu ber chunga misol chuni ta angle reimona chuan engemati chung ama chaw han chuwa vela du thu soi wangin voin po ramidor lama kaleng daya arem chang te ni ngai chuan tlangwal title da tha a pu kani hun te po ngai ve sot to ma na le thlasik ni in khothang lam min pan san dor thleng chuan rami bula chuan ko oma mangai berte kiang ani han len chu reimona bulani len ai chuan a ha dam jok chiang mai reimona nen kanin mu lo na po ni ani to a ni tin zantin in zui thin kan ni boka
angai omve thei mai donin ka hria ma se rami bula zong remuna lam chu ka reng bik lowe chumini ni leng po chuan rami bula chuan ka omle a kan nu chui lai chan chin emo thil dang wang poin remuna chuan miron belowa ke poin min mamo lawani ringin ka be bik lem hlei lowa amai ro chu thil pakhat ka hriat chian em chu reimuna chu kut kuang ko in a thu veng don lo ti hiani chanchin thar hriat nuam tak kan hriat thuai ka be seina chuan min ti phur riau thung si ni tlawan voya rami bulaka tamtal nu chuan nu pala ni lo tana chu in mang tha in lam ka pan vele ta a zandar sari vela reimuna chuan miron phone tangeya choi khama genetic in lama in mu khoma tul thu miron sila ke po ka phur to khop mai keile wangin da rukle chan verik meu chuan kein pe diam to a reimunan miron lamdon awangin kalau ngak venga reipo kalanga ma chuan reimuna churon langjui ve mai boka muang chang zui loin genetic in lampan chuan kan chuak zui ngala genetic in kan thlen chuan zandar sari alori don der to a kongka po ki khomoi lem lo chuan kan zui lut ngala genetic po alo man mel to viawin alanga genetic chuan min lo chiu au thuaya in thlashung lem lawin thut mun rem lam chu panin kan thu zui ve ngala ti eng amasoin kan thu khotlai vel mai maya kan omdana chuan engamati tur nei kan anga ma se enge kan ti don chu ka der silo reimon le genetic chuan engamaro manna chun nei chiang ani ti anomdana tang chuan a hriat theya tuemo nga an nei ni om takhian kong kalam chun mel le zeu thin ti po ka hria ma se enge kan nga ber chun soilem lo wangin ka zot zui du bik lowa enge mo chen kan thut nu chuan ka do thei nein atlin ve ta lo tlat kan thil ti tur zo katuma ka an zo lai tak chuan kong khar chu ridata aron lut zui ngala vasti pa chu reimona chuan ilo thleng ta mo local ro ran thute khai alo ti dam thuama vasti pa chuan voin lam ka buai ve dewa chokan e har talangin kalo thleng ma thelo lo mole okizang khai angreng takhian atia thutna ola chuan a thuzui ve ngala reimona chuan nia in lama po ron len chil zok om tak chekan ni lain midang han hriat ve chi lem lo thu an soi ho kan du dewania hei kan thian nu hi kan tho pui ifanu thina chungchang chui tu te zinga mi ani e ati zom zata puchhun thanga chu bungata reimona bok chuan bung mun lama izuk zin thlani mo ati chhun zoma puchhun thanga chu thungil deuh atin ka hria o nia ta chung te ka zuk tlo lokalo mole ati thavele maya reimona chuan keipo mani khan bung muna chung ka zuk zina idot soi kha fin fia turin atile khawa o ki chu niam deuh ri na angai thla kan nuam lo tran viawin ka hria puchhun thanga chu thukang oka reimona la chuan amel deuh khu hian hriat to a reimona bok chuan khothlang lama tanga ral thuam tol ru thri ni nia chuwang chun mani to ka jela po itan pha to kha unau mi pa inei lawa chuan ina kan ron kal trum khan i unau pa ngai soi in then omami khu i unau pa ni lawin ral thuami tol ruk puile bulitan pueni ti kan hrebok iban khan hlimte ati bung deuh ngata au kia chuan ngen na lama lang lowa thupek paljam mai la uchi ani zok tlat chhun thanga chu ding hluaya tlan chu atum tamaya ma se Mr. Black Wolf tia minglem ka wa sakngat Raymond alaka chuan atruan muang deuh hlekani he engtik line nge lo din chu man po ka shemu mal meu lo chhun thanga ma chon zong chuan alo ding sia to a puwa min paljam tum reng su o I thut na ngai khan thula itana that zok karing ani lo chuan ma ni fanu raya tul that tua pu in I chung thu rip viau mai thenia alo ti zoi sapa chun thanga chu thule ta nu nuwa a mel chu dang deuh lu phian ka hria reimona bok chuan iban reka khan ta tu ineya ibanami ang chi kha I unau pa lempo kha na dara anei bok phatmar kwal tu ma la I thei chuang lawang
kha ta tu kha ral thum manga in sum don laya in pol zom te chin chena putani bok atile a au ki chu sang lem lo na a avo de uru yawang chuan kan omna in chung boruak chu ati hnim de uru hian hriata chhun thanga chu langoi runa zam mel kha puto loin thinri mit menglam ang zok ma toin ka hria reimuna chuan phim rem roma mel chungin za pa na nei mi lo hian a mel khaya chhun thang thil om dan engkim hi soifiani lo chuan ma ni fanu pong suala rai tu le thuruk thup tuma ma ni nu te that tu ti in khes kor tir khopang che atile ta a chu zet chuan athok na khermai chhun thanga chu tre dewa zong sen ti pa in reimuna thut na lama chuan azuang phei thuta genetipo alo tre thota ma se reimuna ero alo chi ai velem lo chhun thangan afa bo thlen ma chuan atho po tho chuak loin ading lama atol thadora chhun thanga bo thelin thu thlenga bo rik tur rual chuan anak thola anik ripopa chhun thanga chu thal ngal hol hola anak nem chu dom vong vonga reimuna la chu anui huka chhun thang khatiang de de chuan min khoi fu ve man nang le ingamani chuan han tho chuak le ro khai alati tak deuh dewa ma se chhun thanga chuan angam lo tongani ti ahria ani ang tho chuak lawin koi soi zetin amu kom ngul ringa reimuna chuan dim lem lo zet hian a pot tho lopa tuna chuan ka zo nai chan nge yangai to ang atiram maka chhun thanga chungoi fung funga anak reimunan nekna wang chuan atho sak dewani ma na athole hak thina reimuna bok chuan engkim soiro isoi hi kan hredu mai ania engkim kan hrevek to thona a alatile zel boxi chhun thanga mel chu aok ai ni to a genetic ron trong ve in I u nau palim kha kein kabial palema closium filter to a sumle pai wanga asalai tan tak dan nen lam alo ti ve khau mai boka chhun thanga chuan reimuna le genetic thangkama aok chiang ti ahreta ni ange ni e in soi zong zong kha dik veke angoi zui vung vunga achila lem rikhula chung kore thei tak atanga salian kani wangin katlei rol chu lima tangin sum hlutna in karil ru alu atana engthil po ni se engkong po ni se sum tho chu hi ka tum lian berani chutiang ril ru pu hun kaman mek lai chuan thil zuar mi khwal kan thlenga bungrua in chung khurma mo electric bungro chi sang sang zuar ani nge nge chupa thu sei chuan ka benga ver angreng khop mai ama soidanin khothlang lam sum donga ka kalkual lain tum khat chu Bangladesh ramri sul khopakata klut lola ka voi khat kalna ni nge nge khuat lai lam de uri to wangin khoton tira inrem chang ma sabera chuan thlen kadil ta topa an mela chuan min thlen chun hre mel deuh ni in ka hria ma se min nar ta big em lowa kan thlen in nu chu nu walai fa pakhat chok ne ni nge nge a kain sing sak fel chuan khuwa po chu thim zui ni tamaya min pe tam vak lowa ki po mi khwal mai kani boka ngoi rengin ka thu ve renga chote kani kham nu po chuan apasal ni om mel reng reng alo la lang lowa ka zot tange nge a annu la chuan engamatia chhuwa thu le alo kir hardon lo thu bakin min chang lem lo mutna min siam saklai po chuan apasal chu lo la ho chuang lowa kamut santa a zandar som pakhat vel ani to angtia chuan in chunga thoma wang chuan ka harta a ka thlen in pa chuak chu lo ho to ani ti mi pa o tang chuan karin hriat ve ngal maya chu thlen in pa chu nia tunak u nau pa ka ti tak hi ti in na soi chhun zoma angoi zui wang wanga reimuna chuan ti chuan chu pa chui zuk chong chuak ta mo ti in lo zot zui zata chhun thanga chuan kan mi khwal pa chuan ka thlen in pa chuan bek lian angreng taki chuata chuan a hunga ka har an lau ve dewani ang zoite te anin bek nu in pindan lama chuan an nu painan zon lut ta a an khaida na tang po chuan arit thokat le ni ti a hriat theya a chunga om chu ka hriat chak ema wangin thom dim te in ka thowa pindan kongkhar in khar kim lo ong atang chuan ka va bi a poisa tam zia mai chu bek chunga chuan poisa alo in rem khat tru na poisa sira chuan silai pakhat om boka
an pa zok chuan silai chu lek kanga engemaw soi chu ka hre thei mai lo na a ral thuam tol ru thin an ni nge yang ti hairual ani lo ti in ti phung leng ang deuin min hrila ka benga ver zak mai a khoming le kan khuwa tanga hlat zong te chu ka zot thuaya khoming chu ka lo hriat fo to le ka lo kal to na ni boka poisa hlut namol chuan ka ril ru bual a to a ati lai chuan chhun thanga chungoi data a mel chu ngui deuh roi hian alanga lungche mel lamte po apulek leka ron soizom le in kan mi khulpa chu chik set zot non le in chu sum don namol chuan ka ril rualu a ne khop mai athlen in pa ming chu ka zot chuaka ati lai chuan reimona chuan tunai u nau pa anga umta khani tiro alo ti khawa oni e atoi zong in soitaila chuan ral thum tol rukna chuan kalut ta a karin le be sei aida in sarkar phallo thila sum don na ruilo le ral thum manga sum don na hian mizorama hian thla alo zar thui hle maya arukin polian angreng takin anlo omti ka hrele zel boka chu ta tu in angkan nei chan poni engma chen chu kan mi khulpa hne na tanga ka mel hriat than chewanen chuan kanin zuya voi engemaw zat chu ram ri kanin Bangladesh atangin ral thuam kan tol luta bordar kan turin arukin kong kan neya zanlaya chu mun atang chuan ram ri kanin Bangladesh lama kan tho puitenen kanin dor fel nu in ram ri chu kanin kan let le thin achang chuan anma nilamin ram ri kan amiron pek truma ombok khochak lambar ma atang rui hlo kan tol trumero chuan police le ram ri duty BSF ten min chiama eng tin mo kan him shrama chu wang chuan khochak lama chuan kan kalzui talo ti chuan in hriat du ber ka fanu tual thi na lo in tran na chu he tiang hi ni angoi zui wanga ke hre chak to lutuk chuan a han ngoi le deuh dat po chu ka ngak zo meu to lawa han tlo deuh or tak hi kana pa ma se chu tiang ema thlen ma chuan chhun thanga chuan in hriat ang khan thang chewanen chuan kanin zui chota van duai thak taka nu puina boral santak nu boral ti ila natna em nei lowin athiringota karin dan le ka chui don thiam dan ber chuan thang chewa hian thik thua wangin a thatani karing ber zok achan chu voi ni voi thum lai anu pui arin hlel thu le alung oilo na min hril fawa kan jin chuak ngun bok nen anua chanchin ka hriat le dan nena ka chui zom chuan thang chewa hian athat nge ani karin na lian bera ami zianen po thin thok thutami chunga kuthlak mai chi ni boka karin sual po karing lemlo tum khat chu police lama min hek tun nge ni ang than chewa in lua chuan ron kalin an ron check thut maya amai ro chu ti maya kan silai tol ruk ta chu mu mai tura ol samin kan da ngai lawa in noya ada na tur bi ka uluk tak kan siama chuan aruk theyang bera kan da thina wangin police local satli ngot chuan an mu karing lawa asha satan lo chuan mu chu mai chi la ani hek lawa ma se police ta chuan an lo hre sa vek ti hriat takin kan silai tol ruk te kan da na bom chun hai chuak ta ngal chata thang chewa ina kom lai tak alo ni bok nen kan tal buin satamaya kele thang chewa chumin man ta a look apa min da ta a thang chewa hne na chuan chewa ti hian kan pania he khe samin manani chuan tuma min ngai sak tu le min boi pui tu kan nei don hau lawa ke hi in leng satlia engma hravelo anga min soini chuan min chu mai dona chu tiang anga ke ka filim the ni chuan pon lama tangin karon ngai tu zui thei chenga sum le pai sen ngai le boi pui ngai tul danga po kan pani ta na thazokang ti in ka hrila thang chewa po chu ngoi vunga alu bunguta chumi nuwa chuan het hian soita a ni e adikalom ma se ke katanga nang chui fi hlim ti na ni dona chuti ni chuan itur ai zong nen ke ma in katur don ti na nia aman po asang velo theilawang kum thuma tanga kumnga ai tlem lo ka tur kep don chati na ni chu atita a ke chuan kalu ka bunghata thang chewa chuan thisen farmewin intiamang miang atia ahun lai khan anua thil dan tur hi hrele chuan kan thutluk na kha ol sam takin ka siam hau lo tur hi nia ti chuan kan pol smuggling a eizong ho te ti thin danin kan thisen chu chuata fartirin thu kan tiam ta a han soilet le lokila
Polisian voi ni chumin man to a chu chunia zela ka record chan khan smuggling thil wanga min man ni ma se kan film khurve ema wangin kutamin man chi engma an nei lo wangin hun rei tang loin kan chuak le mai thin ti chuan than chewa chu kumruk chung zet zela chuan atang ta a chuti chung chuan keipo aizol lama kein beng bel ve ta a than chewa zela tanga lo chuat chuan kan ina aron kho save phota ka fanu po adua thiam khop mai vasti pun angai na hle nge nge a than chewa chu tuna in omna sokaram kalei ania chuta chuan in sa in ain beng bel ve ta a smuggling hi sum shomalian ema voi khati fu lau po cheng noi chung fe hlo theina ni wangin sumlama chun har satna kan nei lo dun viawa har satna omlovin than chewa in chu kan sazo ve maya inalu ranni po in kan chung ko in chlui kan vakil pui ve nge nge a kumarala kan na lui chu kal sanin pangai takin kan khosa zuya vasti poina pate tak takani lo ti shelawin thang chewa chu nel ema ani lain lo duat thiamin adu ang zonga piang lo ti saksel bok nen kan in le thanga ina om chu ain za thial ome thu thin thong tak kan hriat kha vasti class 10 zir kumani arai ti ka hriat chuan ka thinarim hle tu fa nge ti ka zo lain soidu bok si lo voi thum lai chukut ka thlak pha nge ma se chu tiang thil thlena kan hriat ma dewa tangkhan vasti chu thanga ina akal ngai hau lo ti ka chuaka tin anu zela po anin hlat tial ani ti ka chuak zela karil ru chuan rin dan ka nei thiam ta a lung oi lo zetin thanga in lam chu ka pana thil om dan ka soipui ta nge a thanga chuan engdang min chang loin kumruk chung i ai oin ka tuara thisen meu thu kan tiam kha ti che in min chang ka thil lo ti to wanga ka fanu tur na chu hre om ti in na ti viau ma ila thu ka lo tiam to na wang le thanga ne na kanin rem siam na wang chuan ka ngoi pui zui ta a angoi zui ta wang wanga